chibai levek ule tun tum chu hausakna lam kha kan soi le dona la subscribe lo ten mi lo subscribe sak ve ula tha in ti chuan mi lo like sak ve bok donia ti chuan han ngai to wangwang tai ra mi hausa te ti hausa tu re theite laka then sang tu hi thumal khat lekin soi doni la then kha chuan van nei na te po kan lo ti mai theya ro chun nemo taimak na thorim na te po kan lo ti theiani ma se heng ho hi ani lawa a chan word khat leka kan soi do nei ni chuan leverage hi ni lever chu karfung ani maya he tiang chi kher lo po lever sang kha om theyanga lever kan man chuan tha kha kan seng klem dai thina chuti rolin kan thok sot jok don bok thin tinani ti chuan leverage chu tiang anga thil va man tangkai chu ani maya asap tonga an shil fia dana maximum productivity with minimum effort atlem thei angber senga a hlok thei angber mulet kha ani maya thil va man tangkai hlok taka tho emo tho rim thiam te po kan ti theiang entirna hote a lunglian deuh kan phok dona kan tha ringot kan hmang dona ni chuan kan ha ma don em a kan thok hlok don lawani chu ai chuan thir tiang te emo engemaw man ro kha kan man chuan kan tha tam tak kha kan sen lo pha anga kan ha haranga ti chuan kan thok hlok don bokani chu ta chuan thir tiang kha kan va leverage ti na ni leverage form sang hi om theyanga alang sar zual te kan soyang tuna mi hausa kan ti te po hi lo en ura leverage mang tangkai lo hi an om don mi alawani kan mi mal thawa khan kan mang tangkai ve em kan man tangkai ve lo chu kan re theina chan ani theyang em ti te kha lo in zot taila ti chuan pakhat na other people's work midang tha ti maila an va leverage thina ni entirnan thingpui dor nei tu pahnian oma pakhat chuan ama ina ti veka a bola a sema a senga a sila customer anga deuh phei chuan in dai lo chang te anaya bevek theima se customer te a kher man tak tak lawa a then an lom lawa emo a thenin an lo hngak rei pe lawa an lo hoa khanga te khan a boi thlak ta ni hetianga mania tivek chi ho hi bottleneck te pon ti thina pakhat vele thung chuan mi tha kha achora amana en kol thunga ti chuan an location a fu a mi tam jok an ti loma an serve tam na chuan an hlok jok don ti na kha lo ni a midang tha va leverage na kha ni ta ni company lian te le sumdong hausa million kan ti te po hi noya chorte an nga em a chan chu midang tha an leverage thiama a thlonin diklo takin an va chor ti na ni kher lawa sum seng te le hlo nei te in an va chor ti na ni panhina chuan leverage of other people's time hei po hi mi tha chor ang deuh thau khan mi hun kha an va man tangkai thiam em ani entirnan kan hna a ni khata cheng sang khat kan lo lalu theita a vok in thom thatangai kom thlang sam faiangai te an lo ti ve se ka chung ten sang khat ai tlema mi kan chhor thei chuan an hun kan lei sak theya chuti hlanin a ai hlok jok na kan lo thok thei ani midang hun kan va leverage ti na kha ni le a kan thil ti tum kha nuam kan ti hrim emo kan ti nge ngai ani te ni lem lo chuan midang kan chhor thei ani chu delicate te pon ti thawa hei wanga mi hausa ten ompui te driver te home chef te an lak na chan chu an tha chiat wang ngor emo an ti pe lo wang kha ani kher lowa khang thil ti a hlok si lowa hun pai a in a hlok le tu zo ka hun an pek tam the nan midang hun kha an va leverage ti na kha ani le bok ta ni pathumna chuan leverage of other people's knowledge midang thiam na po kan hmang tangkai thei mishing chu kan limit em a engkim kan ria in kan thiam vek seng lawa hun pon min dai lo
chumi taka chuan mi fing tak chuan dik takin midang thiamna a chhor thei thin ani Robert Kiyosaki hian mi fing tak chuan ama aya thiam jok te a chhor thin ati a Elon Musk pon a thu soi toy Harvard University a chuan kalut lo na in ka hnuai thok te hi an lut thung ati na chan te pawh kha ni ta ni an aya zir sang te pawh an hmang tangkai thiam tlata kan hnuai va chhor kher lo po in an thiam na kha kan zir chhong po ni theya coaching hmangte mentor consultant an le khazia hmangte pon mani in hai ko a hun tam tak mani in zirna na khoral a in hun tam lo le ni rei lo zok chunga thiam taka min zir tir thei ani chuan hun kha kan seifanga kan hlok zok don tina ni mi hlotling te hian network an nei tha emema melshia te team te chhor te mi hau mai mai le rilur si se lo pui pui ni lovin mi fing pui pui le mi thiam te chu chon an hlotlin nan khan na sa takina puya mi thiam na kha an va leverage ani vele ta ni palina chuan midang paisa ba te loan te installment kan ti te puk te po hi a tha zong le thalo zong hian a man ve ve theya then kha chuan liabilities leinan car te bike te enge mo ro tling lo leinan khan an man thin lain mi hausa te le company te po hian an ta na tangkai tura khan an hmanga an pu ve bok thina ni bultan na ne mo an sum ringot khana dai bik lawa risk kha an lo la ve thin tho ti na ni chu ba man dan tha le thalo kha oma engtiang zokin nge kan man ti kha lowin en ve taila sum kha an ti pung thiam ema chumi tur chuan an sum khana dai bik lawa hei wang taken investor te hne na tangte midang mimal hne na tangte pokhan an puka kha an mani that nan khan an ti punga a hlok na tam tak nen khan an rul vele tho thin ta ni chu chu midang paisa an va leverage ti na ni a to ber panga na chuan leverage of technology khol thiam na phone te emo application sang internet email YouTube te poniang khang sang khovel thang zelina aken tel ho kha an mang tangkai thiam ema a hun lai mil zel hian technology sang hi aron chuak thina a hun lai lo man tangkai na chang sia apyang te hi a hausa an ni zel ani tuna po paper le radio pa ngai ti vel chu tlemin outdate to a advertisement ti nan pon digital le videos te ani tlang pui to ani entinan mi in atak rama tuition mi somnga velek emo khatiang velek apek thei lai khan YouTube emo video velate lo cover se chuan mi tam tak reach out theyanga limit omlowin a np te ta na piang khan ada theidon ani thil zor te poni theyanga kan ta na tangkai zong khan technology sang kha kan mang vek theya chu mi hausa ho hian an lo mang tangkai emani tuna po email te emo blog mang te pon chanchin bu rengot ni to lo khan thil chiar theina sai sang kha aron mang tangkai ta ni application te tunlai khovela kan na hnu fum dewani chuan kan la mang tangkai ve tok lo tina kha ni theya kan khoi ve thawani point keimani ta na hlok na emo tangkai nan khan kan mang lo tina ni theya chu ti ni chuan midang te kan ti hlok char tina po kha lo ni ve thei thawani ole atop na ka soi du chu mishing pakhatina kan ti thei chin hi atlem ema kan limita hunpon min dai lo kan ti to kha chuta chuan midang le thil kan man tangkai thiam dan khan kan ma son na le hausakna ashil mai ni lovin chuta chona in ngat zo kani mase chuta chuan vervek tak le mani masial zong ni lovin mutual benefit lelam hlok ve na kha ani tur ani a mi pahni lung oi taka an hlok na kha manlai mi hausa ton to John D Rockefeller hian hetiang han alo soya kamimal theina za man tangkai a in mi za te theina
1% lek man tangkai kha ka thlang zawk alo ti ni aum zia chu mi tam tak te theina tlem te po leverage teuh kha ka thlang zawk ati na ni chuan he leverage hi mi hausa te hausakna thuruk ward khat leka kan soidon chuan alo ni ta ni video min en saka wangin kaloma le peka kan hmu le thau don ya